Psalm number 111-na Lalpa fakna Lalpa chu fak rawh u, mi dik takte inrawn khawmnaah leh inkhawmnaah chuan ka thinlung zawng zawngin Lalpa hnenah lawmthu ka hrilh ang. Lalpa thil tihte chu a ropui a, a chunga lawm apiangten zawn chhuah a ni thin. A hnathawh chu a zahawmin a ropui a, a felna chu kumkhua a awm tur a ni. Ani chuan a thil mak tihte chu a hriat reng tir a, Lalpa chu mi khawngaih thei tak leinatna a khat a ni. Amah ṭihtute chu eitur a pe a, a thuthlun chu kumkhuain a hre reng ang. A thil tihte thil tih theih zia chu a mite hnenah a lantir a, hnam tin rochan chu anmahni pein. A kut thil tihte chu thutak leh rorelna fel a ni a, a thununna thu zawng zawngte chu a rinawm a ni. Chung chu kumkhaw tleitluan atan tihnghehin a awm a, thutak leh dik taka tih a ni hlawm. Ani chuan a mite hnenah tlanna a rawn tir a, a thuthlun chu kumkhua atan a ruat a, a hming chu a thianghlimin a zahawm a ni. Lalpa ṭih chu finna bul a ni a, chutianga ti apiangte chuan hriatthiamna ṭha an nei, amah fakna chu kumkhua a awm tur a ni. Psalm number 112-na Mi ṭha ni hlawh zia. Lalpa chu fak rawh u, Lalpa ṭih mi chu a eng a thawl e, a thupekah te nasa taka lawm mi chu, a thlah te chu leiah hian chak takin an awm ang a, mi dik tak te chhuan chu malsawmin an awm ang. A inah chuan sum leh hausakna a awm a, a felna chu kumkhua a awm tur a ni. Mi dik tan chuan thimah chuan eng a lo chhuak thin a, ani chu khawngaih thei mi khawngaih thei tak leinatna a khat fel tak a ni. Mi khawngaih a puk tir thin mi chu thatin a vur thin a, ani chu fel takin a khawsa ang, engtikah mah a nghing dawn si lova, mi fel chu kumkhua a hriat rengin a awm ang. Chanchin tha lo tak te a hlau lovang, Lalpa ringin a thinlung chu a nghet a ni, a thinlung chu a nghet a, a hlau lovang. Amah dotute chunga a duhthusam thleng chu a hmuh hma loh zawng, a sem darh a, pachhia te a pe a, a felna chu kumkhua a awm tur a ni. A ki chu ropui taka chawimawiin a awm ang, misuaksual chuan chu chu a hmu anga a thin ur anga, a ha a thial anga a tui ral ang, misuaksualte duhzawng chu a boral ang. Psalm 113-na Lalpa thatzia fakna Lalpa chu fak rawh u, Aw Lalpa chhiahhlawh te u, fak ula Lalpa hming chu fak rawh u, Lalpa hming chu fakin awm rawh se, tun atanga kumkhuain ni chhuahna atanga a tlakna thlengin Lalpa hming chu fak tur a ni. Lalpa chu hnam tinreng te chungah chuan chungnung daih a ni a, a ropuina chuan van te khi a khum daih a ni. Lalpa kan Pathian chung lama thut phah neia vana thil awm te leh lei thil awm te en tura intihnuai thin a ang hi tunge awm? Ani chuan rethei chu vaivut ata kai tho thin a, pachhia chu ek dur ata chawi kang thin. Milian te hnena a awm tir theihna turin a mite zinga milian te hnen ngeiah chuan ani chuan hmeichhe ching chu in lo a vawn tir a, fanau nei nu hlim takah a siam thin. Lalpa chu fak rawh u. Psalm 114-na Kalhlen Kut Hla Israel ho chu Aigupta ram ata an chhuah a, Jakoba chhungte ngei chu Awzemi te zing ata an chhuah lai khan Juda ho chu a hmun thianghlim an lo ni ta a, Israel ho chu a rorelna ram an lo ni ta bawk a. Tuifinriat chuan chu chu a hmu a, a tlan bawk a, Jordan lui chu tihkirin a awm ta a. Tlang lian te chu beram chal te angin an tual chai a, tlang te te chu beram patuai angin. Aw, nang tuifinriat, eng i ti nge ni i tlan bo tak ni? Nang Jordan, eng i ti nge ni i kir leh tak ni? Nangni tlang lian te u, eng in ti nge ni beram chal te anga in tual chai tak ni? Nangni tlang te te u, eng in ti nge ni beram patuai anga in tual chai tak ni? Nang leilung Lalpa hmaah khur rawh Jakob ho Pathian hmaah chuan. Ani chuan lungpui chu dilah a chantir a, meilung chu tui hnaah a chantir bawk a. Psalm 115-na Pathian dik awm chhun. Aw Lalpa, keini min pe lovin, keimahni min pe lovin, i hming chu ropuina pe zawk ang che, i ngilneihna leh i thutak avangin. Engatinge hnam tinin khawiah nge an Pathian kha le an tih ni? Kan Pathian chu vanah a awm si a, a duh apiang a ti a ni. An milem te chu tangka rua leh rangka chak a ni a, mihring kut chhuak an ni. Ka te an nei a, an tawng thei si lo va, mit te an nei a, an hmu thei si lo va. Beng te an nei a, an hre thei si lo va, hnar te an nei a, rim an hre thei si lo va, kut te an nei a, engmah an khawih thei si lo va, ke te an nei a, an kal thei si lo va, an hrawkin an tawng thei hek lo. Chung siamtute chu chung ang chuan an awm ang, a ni, chung ringtu apiang te chu, Aw Israel hote u, Lalpa chu ring rawh u, ani chu anmahni tanpuitu leh an phaw a ni. Aw Arona chhungte u, Lalpa chu ring rawh u, ani chu anmahni tanpuitu leh an phaw a ni. Lalpa ṭihtute u, Lalpa chu ring rawh u, ani chu anmahni tanpuitu leh an phaw a ni. Lalpa chuan min hre reng a, mal min sawm ang. Israela chhungte chu mal a sawm ang a, Arona chhungte chu mal a sawm ang. Lalpa ṭihtute chu mal a sawm ang, a lian tein. Lalpa chuan tipung deuh deuh che u rawh se, nangmahni leh in fate nen Lalpa malsawm dawngtu in ni. Ani chu lei leh van siamtu a ni. Vante khi Lalpa vante a ni a, leilung erawh hi chu mihring fate a pe a ni. Mithi te chuan Lalpa chu an fak lo va, hmun reh taka chhuk te reng reng chuan an fak hek lo. Keini erawh chuan Lalpa chu kan fak tawh ang, tun atang kumkhuain Lalpa chu fak rawh u. Psalm 160na, Thihna atanga chhanchhuahin Pathian chhanchhuahin Pathian a chawimawi. Lalpa chu ka hmangaih a ni, ka aw leh ka khawngaih ka dilna te chu a ngaihthlak avangin ka lama a beng a rawn dawh avangin ka dam chhung zawngin amah chu ka ko vang. Thihna hruihrual te chuan mi zem a, Seol natna te chuan mi man a, manganna leh lungngaihna ka lo tawk a. Chu veleh Lalpa hming chu ka lama, Aw Lalpa, khawngaih takin ka nunna hi chhan him ang che, tiin. Lalpa chu mi khawngaih thei tak leh fel tak a ni a, a ni, kan Pathian chu mi leinat thei tak a ni. Lalpa chuan mi mawlte chu a humhim thin a tih hniam tihniamin ka awm a, ani chuan mi chhandam ta a. Aw ka nunna, i chawlhna ah chuan kir leh rawh, Lalpa chuan i chungah that takin a ti ta si a. Ka nunna hi thihna lakah, ka mitte hi mittui lakah, ka ke te hi tlukna lakah i chhan him si a, mi nung ramah hian Lalpa hmaah ka leng ang, ka ringa thu ka sawi dawn a nih hi. Nasa taka tih hrehawmin ka awm kha, ka hamhaiin mi zawng zawng dawt an ni ka lo ti ta mai a. Ka chunga a thil tih that zawng zawng avang hian Lalpa chu enge ka pek ve thung ang? Chhandamna no ka la anga Lalpa hming chu ka lam ang, ka thutiam te chu Lalpa lakah ka hlen ang, a ni, a mite zawng zawng hmaah chuan. A mi thianghlim te thihna chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni. Aw Lalpa, i chhiahhlawh ka ni tak zet mai, i chhiahhlawh i bawihnu fapa chu ka ni a, phuara ka awm chu mi phelh ta a. Lawmthusawi inthawina ka hlan ang che Lalpa hming chu ka lam ang, ka thutiam te chu Lalpa lakah ka hlen ang, a ni, a mite zawng zawng hmaah chuan Lalpa biak in hung chhung kawt laiah aw Jerusalem i lai takah ka hlen ang, Lalpa chu fak rawh u. Psalm 170na Lalpa fakna. Aw, hnam tinreng te u Lalpa chu fak ula, mi tinreng te u amah chu fak rawh u. A ngil neihna chu kan chungah a nasain Lalpa thutak chu kumkhuain a awm dawn si a, Lalpa chu fak rawh u. Psalm 180na, Hmelma hneh vanga fakna. Aw, Lalpa hnenah lawmthu hrilh rawh u, a ni chu a tha si a, a ngil neihna chu kumkhuain a awm dawn si a, a ngil neihna chu kumkhuain a awm ang tih Israel hote chuan sawi rawh se, a ngil neihna chu kumkhuain a awm ang tih Arna chhungte chuan sawi rawh se, a ngil neihna chu kumkhuain a awm ang tih Lalpa ṭihtute chuan sawi rawh se. Ka manganna atangin Lalpa chu ka kova, Lalpa chuan mi chhanga hmun thawm takah mi awmtir ta a, Lalpa chu ka lam atang a ni ka hlau lovang. Mihringin eng nge mi tih theih ang? Lalpa chu ka lam atang mi tanpuitu a ni. Chuvangin mi hawtute chungah ka duhthusam chu ka hmu ang. Mihring rin ai chuan Lalpa a rinna nghah hi a tha zawk a ni. Mi liante rin ai chuan Lalpa a rinna nghah hi a tha zawk a ni. Hnam tinrengin mi hual vela anni chu Lalpa hmingin ka ti boral ang. Anni chuan mi hual vela a ni, mi hual vela anni chu Lalpa hmingin ka ti boral ang. Khuai te angin mi hual vel a hling alh angin tih miin an awm, anni chu Lalpa hmingin ka ti boral ang, ka tlukna turin min chhun vak i tum zuau zuau va. Nimahsela Lalpa chuan mi tanpui tal hlauh a, Lalpa chu ka chakna leh ka hla a ni, mi chhandamtu a lo ni ta bawk a. Lawmna leh chhandamna thawm chu mifelte puan inah a awm thin a, Lalpa kut dinglam chuan huai takin a ti thin. Lalpa kut dinglam chu chawimawiin a awm thin a, Lalpa kut dinglam chuan huai takin a ti thin. Ka thi lovang, ka dam anga, Lalpa thil tih te chu ka hriattir zawk ang. Lalpa chuan nasa takin mi thununa thihna hnenah erawh chuan mi pe em lo, felna kulh kawngkhar te hi mi hawn sak rawh u, hengah hian ka lut anga, Lalpa hnenah lawmthu ka hrilh ang, hei hi Lalpa kawngkhar a ni, mi felte chu an lut ang, i hnenah lawmthu ka sawi ang nangin mi chhangin mi chhandamtu i lo ni ta si a. In satute lung duh loh kha a kila lung tangkai ber a lo ni ta. Chu chu Lalpa tih a ni a, kan mithmuah a mak a ni. Hei hi Lalpa ni ruat chu a ni a, he mi ah hian kan hlimin kan lawm ang. Aw Lalpa, khawngaih takin chhan dam la, Aw Lalpa, khawngaih takin vanneihna rawn tir ang che. Lalpa hminga lo kal chu a eng a thawl e. Lalpa in atang hian mal kan sawm cheu a ni. Lalpa chu Pathian a ni. Ani chuan eng min pe a, inthawina tur chu hruihrual in thlung rawh u, maicham ki ngeiah te chuan. Nang chu ka Pathian i ni a, lawmthu ka hrilh ang che a, ka Pathian i ni a, ka chawi mawi ang che. Aw Lalpa hnenah lawmthu hrilh rawh u, ani chu a tha si a, a ngilneihna pawh kumkhuain a awm dawn si a. Aleph. Psalm 119, Lalpa dan Kawnga mi tha famkimte chu an eng a thawl e Lalpa dan zawhtute chu. A thu hriattirte zawmtute chu an eng a thawl e, thinlung zawng zawnga zawngtute chu a ni, anni chuan fel lohna reng reng an ti lova a kawngah te chuan an kal thin. Nangin i thununna thu te chu thupekin min pe a, thahnem ngai taka kan zawm theihna turin. Aw, i thuruat te chu zawm turin ka awm dan te hi tih ngeihin awm teh se la aw, chumi hunah chuan ka mual pho lovang. I thupek zawng zawng ka pawisak hunah chuan thinlung dik tak puin lawmthu ka hrilh ang che. I rorelna fel te chu ka zir hunah chuan i thuruat chu ka zawm ange, aw, mi kalsan hlen suh ang che. Beth, Lalpa dan zawm. Tleirawlin engtin nge a awm dan a tih thianghlim ang? I thu ang zela a awm dan veng thain ka thinlung zawng zawng hian ka zawng che a, aw i thupek te ka kalbosan chu phal lul suh ang che. I chunga thil ka tihsual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a, aw Lalpa, i eng a thawl e, i thuruat te chu mi zirtir ang che. I ka a, i rorel chhuak zawng zawng chu ka hmuiin ka hriattir ta. I thu hriattir kawngah chuan ka hlim a, hausakna zawng zawnga ka hlim ang maiin. I thununna thu te chu ka ngaihtuah ang a, i kawng te chu ka ngaihsak bawk ang. I thuruat chungah te chuan ka lawm ang a, i thu chu ka theihnghilh lovang. Gimel, Lalpa dana lawmna. Ka nun theihna turin i chhiahhlawh chungah hian tha takin ti ang che, chutichuan i thu ka zawm ang, i dan thu atanga thil mak ka hmuh theih nan ka mitte hi mi tih var sak ang che. Leiah hian mikhual ka ni a, i thupek te chu ka lakah zep suh ang che. Ka nunna hi kehsawmin a awm a, englai pawha i rorelna te a ngaih avangin. Mi chapo an chhe dawng te chu i zilh hau a, i thupek vah bosan thin te chu sawichhiatna leh hmuhsitna hi ka hnen ata la bo vang che, i thu hriattir te chu ka zawm si a. Mi lian te pawh an thu a, mi sawisel a ni mahsela i chhiahhlawh hian i thuruat te chu a ngaihtuah zawk a ni, i thu hriattir te chu ka lawmna a ni a, rem i ruatsaktute pawh a ni. Dalet, Lalpa dan zawm tumna. Ka nunna hi vaivutah a bet tlat a, i thu ang zelin mi ti harh ang che. Ka awm dan te chu ka hriattir che a, nangin mi chhanga i thuruat te chu mi zirtir ang che. I thununna kawng chu mi hriatthiam tir ang che, chutichuan i thil mak tih thu te chu ka ngaihtuah ang. Ka nunna hi lungngaih avangin a tuiral thin, i thu ang zelin mi ti chak ang che. Awm dan dik lo hi ka hnen ata la sawn la, Khawngaih takin i dan mi pe ang che. Awm dan rinawm ka thlang a, i rorelna te chu ka hmaah ka awm tir a, i thuhriat tirah te hian ka bet tlat a. Aw Lalpa, mi ti mualpho suh ang che, i thupek kawngah chuan ka tlan ang, ka thinlung hi i tih zau hunah chuan he hriatthiam dilna. Aw Lalpa, i thuruat kawng chu mi entir ang che, tichuan a tawp thlengin ka zawh dawn nia, hriatthiamna mi pe ang che, tichuan i dan chu ka vawng tha dawn nia, a ni, ka thinlung zawng zawng hian ka zawm ang, i thupek kawngah mi kaltir ang che, chu miah chuan ka lawm si a. I thu hriattir lamah chuan ka thinlung hi thlektir ang che, duhamna lamah ni lovin thil engmah lo mai mai en lo turin ka mit mi laktir la, i kawngah tichuan mi ti harh ang che. I thu chu i chhiahhlawh hnenah hian ti nghet ang che, chu chu nangmah ṭihtu tan a ni. Mi sawichhiatna ka hlauh hi la bo vang che, i rorel te chu a ṭha si a, ngai teh i thununna thu te chu hriat ka chak ṭhin a, i felna avangin mi ti harh ang che. Vau, Lalpa dan rinchhan. Aw Lalpa, i ngilneihna te chu ka hnenah lo kal rawh se, i chhandamna ngei chu i thu ang zelin, chutichuan mi sawichhetu chhanna tur ka nei ang, i thu ka ring si a. Tin, thutak thu chu ka ka ata hi la chhuak vek suh ang che, i rorelna te chu ka beisei si thin a, chutichuan i dan chu ka zawm fo vang, kumkhua tlaitluanin. Tin, dip dal lovin ka leng ang, i thununna thu te chu ka zawng si a, i thu hriattir thu te chu lal ho hmaah ka sawi anga ka zak lo vang. Tin, i thupek ka ngainat chungah te chuan ka lawm ang, i thupek ka ngainat lamah te chuan ka kut te ka phar anga i thuruat te chu ka ngaihtuah ang. Zain, Lalpa dan ring tawk. I chhiahhlawh hnena thutiam chu hre reng ang che, nangin mi beisei tir avangin chu chu ka hrehawmna ah pawh ka thlamuanna a ni, i thu chuan mi ti harh ta si a, chapo te chuan nasa takin mi nuihzat bur a, nimahsela i dan chu ka kalkawi san lo. Aw Lalpa, hma sang i rorel te chu ka hre reng a, ka inthlamuan thin, lungnih lohna nasa tak hian mi tlak buak ta a mi suaksual, i dan kalsan tute avangin ka khualzinna inah hian i thuruat te chu ka hla a ni thin. Aw Lalpa, zanah chuan i hming ka hre reng thin a, i dan pawh ka zawm thin. Chung chu ka nei a, i thununna thu te chu ka vawn that avangin Thet Lalpa dan ngaisang. Lalpa chu ka chanvo a ni, i thu ka zawm ang tih ka sawi tawh kha. Ka thinlung zawng zawngin i khawngaihna ka ngen a, i thu ang zelin mi khawngaih ang che. Ka awm dan te ka ngaihtuah a, i thu hriattir lamah chuan ka ke ka pen ta a, i thupek te zawm turin ka hmanhmawh a, rei ka rial lo. Mi suaksual ho hruihrual te chuan mi zem hlawm reng a, mi zem hlawm reng a, nimahsela i dan chu ka theihnghilh lo, zanlaiah lawmthu hrilh tur che in ka tho vang, i rorel fel te avangin. Nangmah ṭihtu zawng zawng leh i thununna thu zawmtute ṭhian ka ni. Aw Lalpa, leilung hi i ngilneihna in a khat a ni, i thuruat te chu mi zirtir ang che. Tet, Lalpa dan hlutna. Aw Lalpa, i thu ang zelin i chhiahhlawh hi i ti tha thin. Ngaihtuah thiamna leh hriatna mi zirtir ang che. I thupek te chu ka ring si a, tih hrehawm a, ka awm hma khan ka vak bo thin a, tunah erawh chuan i thu ka zawm ta. Nang chu i tha a, thil tha i ti bawk a, i thuruat te chu mi zirtir ang che. Chapo te chuan ka chungah dawt an phuah chawp a, ka thinlung zawng zawng hian i thununna thu te chu ka vawng tha ang. An thinlung chu ril bawh thau angin a thau va, kei erawh chu i dan chungah ka lawm thin. I thuruat te ka zir theih nan tih hrehawma ka lo awm kha ka tan a tha a ni. Rangka chak leh tangkawra sang tam tak ai chuan i ka a dan chhuak chu ka tan a tha zawk e, Jot Lalpa dan dik zia. I kutin mi siamin mi din a ni, i thupek te chu ka zir theih nan hriatthiamna mi pe ang che, nangmah ṭihtute chuan mi hmu anga an lawm ang, i thu chu ka beisei ṭhin avangin, Aw Lalpa, i rorel te chu a fel tih leh nang chuan rinawm takin a ni mi tihhrehawm ni tih ka hria. I chiahhlawh hnena i thutiam ang zelin khawngaih takin i ngilneihna chu ka thlamuanna tur ni rawh se, ka nun theihna turin i lainatna te chu ka hnenah lo kal rawh se, i dan chu ka lawmna a ni si a, chapo te chu mualphovin awm rawh se, dik lo takin mi titlawm ta si a, nimahsela i thununna thu te chu ka ngaihtuah ang. Nangmah ṭihtute chu ka lamah hawi rawh se, tichuan i thu hriattir te chu an hre dawn nia. Ka mualpho lohna turin ka thinlung hi i thuruatah te chuan ṭha famkimin awm rawh se. Kaf, chhanchhuah ngenna. Ka nunna hi i chhandamna ngaiin a chau ta a ni, mahsela i thu ka beisei ṭhin, i thu thlir nan ka mit a vai zo ta a, nangin engtikah nge mi thlamuan ang ka ti ka ti ṭhin. Meikhu ur Meikhu ur savun peng ang chu ka lo ni ta si a, nimahsela i thuruat te chu ka theihnghilh lo ve, i chhiahhlawh kum chin tur hi engzat nge ni dawn, mi ti duh dah tu te chungah hian engtikah nge ro i rel dawn, mi chapo i dan anga awm lo te chuan ka tlak nan khualkhu rum te an lai a i thupek zawng zawng chu a rinawm a ni, anni chuan dik lo taka mi tih duh dah thin hi mi tanpui ang che. Anni chuan leiah hian mi ti boral ṭhelh ṭhelh a ni mahsela i thununna thu te chu ka hawisan si lova, i ngilneihna ang zelin mi ti harh ang che. Chutichuan i ka a thu hriattir chu ka zawm dawn nia, Lamet. Lalpa dan rinawm zia. Aw Lalpa, kumkhua atan i thu chu vanah nghet takin a awm a, i rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Leilung hi i ti nghet a, a awm reng a ni. Chungte chu vawiinah hian i rorel te angin an awm reng a, thil zawng zawng chu i chhiahhlawh te an ni si a, i dan chu ka lawmin mi suh sela chuan ka hrehawmnaah khan ka boral tawh tur a ni. I thununna thu te chu engtikah mah ka theihnghilh lovang, nangin chung chuan mi ti harh ta si a, i ta ka nih hi mi chhandam ang che, i thununna thu te chu ka zawng si a. Mi suaksual te chuan mi tih boral tumin mi nghak thin a, nimahsela i thu hriattir te chu ka ngaihtuah ang, that famkimna zawng zawng tawp chu ka hmu ta a, i thupek erawh chu a zau khawp mai a ni. Ma'am, Lalpa dan ngainat. Aw, i dan hi ka va ngeina em? Nilenga ka ngaihtuah thin a ni. I thupek te chuan mi dotute aia fing zawkin mi siam a, kumkhua a ka hnena a awm fo thin avangin mi zirtirtu zawng zawng aiin finna ka nei zawk a ni. I thu hriattir te hi ka ngaihtuah a nih thin avangin tar te ai chuan ka hrethiam zawk a ni. I thunun thu te hi ka vawn that avangin I thu ka zawm theihna turin kawng sualah reng reng chuan ka ke te hi pen ka phal lo, i rorelna lakah te chuan ka peng lo, nangin mi zirtir avangin i thu te hi ka tan a va thlum em a ni, ka ka atan chuan khawizu aiin a thlum zawk. I thununna thu te avangin hriatthiamna ka nei thin, chuvangin awmdan dik lo tinreng hi ka hua a ni. Nun, Lalpa dan chu khawnvar a ni. I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni. I rorelna fel tak te chu zawm turin chhia ka cham a, ka ti nghet bawk a, nasa taka tih hrehawmin ka awm a, Aw Lalpa, i thu ang zelin mi ti harh ang che. Aw Lalpa, khawngaih takin ka ka a duh thu a thil pek te hi la la, i rorelna te chu mi zirtir ang che. Ka nunna hi ka kutah a awm fo thin a ni, mahsela i dan chu ka theihnghilh ngai lo. Mi suaksual te chuan ka awh nan thang an kam a ni, mahsela i thununna thu te chu ka vah bosan lo ve, i thu hriattir te chu kumkhua a rochunah ka la a, ka thinlung tihlimtu a ni si a. Kumkhuain a tawp thlengin i thuruat te anga ti turin ka thinlung ka thlek tir a, Samek Lalpa dan chu himna a ni. Rilru mumal nei lo mi te chu ka hua a, i dan erawh chu ka ngaina a ni. Nang chu ka bihrukna hmun leh ka phaw i ni a, i thu ka beisei a ni. Nangni thil tha lo titute u, mi kalsan rawh u, ka Pathian thupek te ka vawn that theih nan. Ka nun theihna turin i thu ang zelin mi chelh reng la, ka beisei chungah hian zakin mi awmtir suh ang che, mi kai ang che tichuan ka him anga i thuruat te chu ka pawisa fo dawn nia. I thuruatte vah bosantu zawng zawng chu i hmu sit a, an bumna chu dawt a ni si a. Leia mi suaksual zawng zawng chu englo ek chhia angin i ti bo thin a, chuvangin i thu hriattir te chu ka ngaina a ni. Ka tisa hi nangmah ṭihin a khur a, i rorelna te chu ka hlau bawk a. Aiin Lalpa dan zawm. Ro ka rel a fel takin ka ti thin a, mi hnehchhiahtute lakah mi thlahthlam suh ang che, i chhiahhlawh chungchang thuah a thatna turin a bul tum la chapo ten mi hnehchhiah suh se, i chhandamna thlir nan ka mit a vai zo ta a, i thu fel tak thlir nan nen i ngilneihna avangin i chhiahhlawh chungah hian ti la, i thuruatte chu mi zirtir ang che, i chhiahhlawh ka nih a hriatthiamna mi pe ang che, i thu hriattir te chu ka hriat theih nan Lalpa thawh a hun ta, i dan hi engmah lovah an siam ta si. Chuvangin i thupek te chu rangkachak aiin ka ngaina a ni, a ni, rangkachak thianghlim ai pawhin. Chuvangin kawng tinreng thu a i thununna thu zawng zawng chu dikin ka hria a, awmdan dik lo tinreng hi ka hua a ni. PE pe Lalpa dan zawm chakna. I thu hriattir te chu a mak a, chuvangin ka nunna hian a vawng tha thin. I thu hrilhfiah hian mite a ti eng a, mi mawl te chu a hriatthiam tir thin. Ka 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 ang zau a, ka thaw hlawp hlawp a, i thupek te chu ka chak avangin ka lam lo hawi la mi khawngaih ang che. I hming ngainatute i khawngaih ang khan ka ke pen te hi i thu ah ti nghet la, sualna reng reng ka chungah thu neih tir suh ang che. Mihring hnehchhiahna lakah chuan mi chhan him ang che, chuti chuan i thununna thu te chu ka zawm dawn nia, i hmelin i chhiahhlawh hi chhun eng la i thuruat te chu mi zirtir ang che. Ka mittui hi luitui angin a luang thla a, i dan an zawm loh avangin Jade, Lalpa dan dik zia. Aw Lalpa, nang chu i fel a, i rorel te pawh a dik a ni. I thu hriattir te chu fel tak leh rinawm em emin thu i pe a, ka thahnem ngaihna hian mi ti boral ta, mi dotute i thu an theihnghilh tak avangin. I thu hi a thianghlim em em a, chuvangin i chhiahhlawh hian a ngaina a ni. Mite leh mi hmuhsit ka ni a, nimahsela i thununna thu te chu ka theihnghilh ngai lo ve. I felna chu kumkhaw felna tur a ni a, i dan pawh thu tak a ni. Manganna leh thlaphanna chuan mi tlak buak ta a ni, mahsela i thupek te hi ka lawmna a ni. I thu hriattir te chu kumkhua atan a fel a ni, hriatthiamna mi pe ang che tichuan ka nung reng ang, Kov chhanchhuah dilna. Ka thinlung zawng zawngin ka ko che a, Aw Lalpa, mi chhang ang che, i thuruat te chu ka vawng tha dawn nia, ka ko thin che a, mi chhandam ang che tichuan i thu hriattir te chu ka zawm dawn nia, khawfing chat chu ka khalh a, ka au thin a, i thu te chu ka beisei thin. I thu ka ngaihtuah theihna turin ka mitin zan ven te chu a men khalh thin. I ngilneihna ang zelin ka aw hi ngaithla la, Aw Lalpa, i rorelna te ang zelin mi ti harh ang che. Ngaihtuahna sual um ho chuan an rawn hnaih a, an mi chu i dan hlat a awm an ni. Aw Lalpa, nang chu i hnai a, i thupek zawng zawng chu thu tak a ni. Hmasanga i thuhriattir te atangin chung chu kumkhua atan i ti nghet tih ka lo hre tawh. Rest tanpui ngenna. Ka hrehawmzia hi ngaihtuah la mi chhan him ang che. I dan chu ka theihnghilh ngai si lova ka thu mi sawipuiin mi tlan la i thu ang zelin mi ti harh ang che. Chhandamna chu mi suaksual te lakah chuan a hla a ni, i thuruat te chu an zawm loh avangin. Aw Lalpa, i lei natna te chu a nasa a ni, i rorelna te ang zelin mi ti harh ang che. Mi ti duhdah tu te leh mi dotu te chu tam tak an ni, nimahsela i thuhriattir te chu ka kal kawisan lo. Ver vek taka titu te chu ka en a, ka lung ni lova i thu an zawm loh avangin i thununna thu te ka ngainat zia hi ngaihtuah la, Aw Lalpa, i ngilneihna avangin mi ti harh ang che. I thu infinkhawm chu thutak a ni a, i rorelna fel tinreng pawh hi kumkhuain a awm reng ang sin, Lalpa dana inpekna. Mi lian ten eng a khawlawi lovin mi ti duh dah a, nimahsela ka thinlung chuan i thu te a ni, a hlauh ni. I thu ah hian ka hlim a ni, thil ropui tak ral laka hmutu angin dawt hi ka huaiin ka ten a, i dan erawh chu ka ngaina a ni. Ni khatah vawi sarih ka fak thin che a ni, i rorel fel te avangin. I dan ngaih Ngainatute chuan thlamuanna nasa tak an nei a, tlukna reng reng an nei lo. Aw Lalpa, i chhandamna ka beisei reng a, i thupek te angin ka ti thin. Ka nunna hian i thuhriattir te chu a zawm thin a, ka ngaina em em a ni. I thununna thu te leh i thuhriattir te chu ka zawm thin, ka awmdan zawng zawng hi i hmaah awm a ni si a. Tau tanpui dil a tawngtaina. Aw Lalpa, ka au thawm hi i hmaah lo hnai rawh se, i thu ang zelin hriatthiamna mi pe ang che, khawngaih ka dilna hi i hmaah thleng rawh se, i thu ang zelin mi chhanhim ang che. Ka hmui hian fakna thu sawi rawh se, nangin i thuruat te chu mi zirtir thin avangin, ka lei hi i thu fakin zai rawh se, i thupek zawng zawng chu felna a nih avangin. I kut chu mi tanpui tura inpeih sain awm rawh se, i thununna thu te chu ka thlang si a, Aw Lalpa, i chhandamna chu ka chak thin a, i dan chu ka lawmna a ni, ka nunna hi nung rawh se, tichuan a fak dawn che nia. I rorelna te pawhin mi tanpui rawh se, beram bo angin ka vak bo va, i chhiahhlawh hi zawng hi zawng ang che, i thupek te chu ka theihnghilh ngai si lo va. Psalm 120na chhoh hla tanpui dilna. Ka manganna ah chuan Lalpa chu ka au a tichuan a nin mi chhang a, Aw Lalpa, hmui te thei te lakah leh lei mi bum hmang lakah chuan ka nunna hi chhan him ang che. Nang lei bum hmang i hnenah enge an pek ang che a, enge an belh chah ang che, mi chak thal zum tak te, juniper thing ling te nen Mesek ho ramah ka awm leh Kedar ho puan in zingah ka awm hi ka chung a va pik em. Ka nunna hi remna hotu hnenah hian a cheng rei lutuk tawh a ni. Kei chuan inrem ka duh a, nimahsela thu ka sawi ve leh indo an duh thin.